Mihrang valte tual lenna Pasaltha Thanvawra te unau Bungkuana ziaktu Kel Fakawma Mafaka Khiangte chu bel zuar chuan Thanvawra te unau mai ni lo. Pasaltha Thangluta bengverh zawng tak thu a rawn keng lut ta tlat mai le. Chu bel zual thu rawn ken chu eng dang a ni lo. Buar chawmin vawm zawn an run dan te, vawm zawn khua pawh nasa taka an buai zui dan leh an khua pawh a phel titih phawk dan te, tunah phei chuan pasal tha tia chhal tlak an neih loh dan te an hriat thu leh an thurualpui ni thin Bualdim leh Kakpui khua ten run tuma hma an lak map map dan a rawn thlen ta tlat mai. Chu thuh chuan a bar a khaih nasa hlawmin khaw hnih tang rual lo do hneh thei dinhmunah an dingin an hre chiah si lo. A rang a rangin Lalin pasal tha te a ko khawm ta chuk chuk a. Thanvawr te unau za pawh koh zingah tel vekin engtin nge ni ang? Tunah khaw thar din ang chauh mai kan la ni a. Kan ṭan ho hmasak ṭum khan na men loin kan intithiam lo zui chiam mai kha a ni. A, kha lam kha chu duh tawk ta ila. Engtin nge ni ang tiin Lalpa ber chu a rilru a hah hmel kher mai. Lal inchhung a reh duk a, Pasalṭha thang luta an en bik leh lo thei ta lo. Pasalṭha Thangluta hmelah erawh hlauthawng hmel chhiar tur a awm lo. Nui var var chunga vaibel pak talh talhin mi huaisen kan neih belh leh dawn tlat mai a. Hetianga han buai rap rap loh hi chuan mi huaisen te lan chhuahna tur remchang hi a awm mai thin lo a. Kan tlangvalte chher hriamna remchang tak kan hmu dawn. Engpawh ni se Ka arsi liana kha enge ngaihdan i neih tiin a tupa chu a ring tawk hle a ni tih hriat tak hian a han melh a. Thanvawra pawn nui var var chunga thut hmun han thawh sanin, Lalpa, buaina tur a awm loin ka hria. Engtik hunah nge chet lak an rawn tum a? Engtiang chiahin nge ruahmanna an siam tih hi kan hriat hmasak zet zawng a ngai dawn. Tin, i tlangvalte zingah hian ral do tur ni awm reng apiang eng emaw zat an awm a, chung mite chu chher hriam thuai hi kan tih mak mawh a niin ka hre bawk. Chulam chu ka pu kutah awm ta se la, keini hi bualdim leh kakpui tena an la hriat miah loh kan ni a, khualpang zin a zinin naktukah kan liam ange. Chin erawh a rang lama inhriattir leh dan a awm turah ngai ang. Lusei tlang hrang hrang te hian par chhung khua te hi beih mai mai chi kan ni lo tih hi hre thuai rawh se tiin aw an chhuah dap dap a. A hmel en reng reng pawhin a zam lo tih hi a chiang ngawih ngawih a. Kan pasal tha te duh dan ang chuan kal ni rawh se ti a, Lal pawhin thu keuh thlu nghalin Khuante vikah Thanvawr te unau li an che chhuak nghal nal nal a. Tin zawn mumal tak nei an ni bawk a, tlang leh mual te chu an vet liam zung zung a ni ber. Karah zan hnih an riah meuh chuan an tum ram a khawlian zawk leh pasal tha pawh ngah zawk Bualdim khawram chhunga awm vang tawhin tukchhuan te an han bar fel a, Bualdim khua dai lut turin ruahmanna an siam zui ta thuai a. Khawthlir tlang atanga han thlir vang vangin Zawlbuk tualah har mai an khuk vut vut a, ruaipui kil tum an nih a chiang khawp. Engtin nge ni ang tia a naupang ber an melh rawn thap lai chuan Thanvawra chuan kan bel zuar thu leh hla kha a dik ngei a nih hmel a. Mikhual tlangval eng emaw zat an awm ve dawn a, chuvang chuan khaw thim hun kan nghak ang. Khua thim fel tikah zawng khawtual miten min hmuh pawh ni se, mikhualah min ngai ang a, mikhualin min hmu nih lahin khaw chhung mi leh saah min ngai mai dawn a ni. Khula ka rinsual loh chuan an inbuatsaihna khuan a vawr tawp a thleng tawh a ang riau a ni. Khu nge khu kan dan khawtlai loh zawngin kan nuam sa lo chai chai khawp ang ti a, a u te han melh kualin. Tawlh kir a rawt zui ta thuai a. A tharum nei lo ber Thangsawiah erawh a phur berah tang leh tawhin innuai leh rep rep ila ni mai lawm a ti vei chhak chhak reng a. A rilru hi a huaisen em mai a, hlauhna tih vel hian a nunah hmun a chang bik thak lo. Tumah ram lamah liam an awm an ring lem lo bawk a, thui pawh kir duh bik lem loin ei an rel zui mawp mawp a. Thim chhiat tak tak hmain an inbar fel der a, Vaibel te an han pak leh talh talh hnu chuan khawchhung lam panin chet an la ta zal zal a. An vai mai a, inzui khawm chu a fuh tawk chiah lo bawk nen. Thanvawra leh Thangsawiah inkawpin Thangruala leh Thangrawta an inkawp zui chat bawk a. Innghahkhawm lehna hmun tur ruahman lawk thlapin timna tel mawp lo a Thanvawra kal vak vak chu Thangsawiah chuan nui var var chunga zui ve hmiah hmiah zelin ka nau zawk pawn a hlauh loh chu Enge maw ka hlauh teh chiam mang le tia infuiin pangai tak hian an titi dun bawrh bawrh a. Rei lo teah mi tawh pawh an nei ta nawk reng a. Amaherawh chu chung mite pawh chuan hmelma enin an en lo a, an ringhlel lo bawk. Khawchhung pawh pangai taka dai lut zelin chin hriat awlsam ber na tur nia ngaiin Lal in hnuai an tin zawn deuh ngar ngar a, harsatna tawk map lo a lal in hnuai pawh pawh thei tawhin ngawi reng hian an tawm ping chal mai a. Sehfa lah chu a tam nek mai leh nghal nen Thangsawiah phei chu a rukin a ner a ner tawh a, Thanvawra an en thin a, a ni lah engmah in a seh ve lo maw tih mai tur hian che map loh hian a thu ran mai bawk si. Mi vei vak an awm leh zauh thin bawk nen. Nakinah zawng a tuar thei ta ngang lo nge? Thanvawra chu han kheuh zauhin a thak ve lo em ni a va ti ta sa sa a. Thanvawra'n a ke khum suk duh chauh leh nghal a. Thim zingah a melh rum nasa teh e. A rilru te te chuan, Zui mi pawh i nih hrep loh hi a ti hial a. Nakin deuhah zawng Thanvawra chuan a tawk viau a ni ti supin Lal inhnuai atangin a tawlh chhuahpui ta thuai a. An tawlh chhuah thuai loh chuan hriat chhuah an ni hlauhawm tlat. Thangsawiah a inhiat nasa tawh em a ni. Kawt chhuah lam hawia liam zui thuaiin in tawp ber an pelh dawn lai chuan anmahni tawk zawngin tlangval pali lai mai hi an rawn kal ta tlat mai a. Han bik bohna hman awm tawh hek lo le. Zam hauh suh ti thum hak tu a nau chu han melh zawkin pangai reng hian an pen phei mawp mawp zel a. Tha zaia kal pelh mai an tum lai chuan chung mite zinga pakhat chuan a rawn be ding ta tlat mai. Kha khawi lamah nge tiin a rawn be ta tlat si a. Rang tak hian Thanvawra chuan, Hei, kan han inpaih thawl ve zawk ange ti a han chhang liam deuh puat tin kal tlang mai an han tum a. Khawtual mi nge in nih a, khual khua ti a pakhatin a rawn zawh leh takah chuan a mak a chhuak tawh lutuk tih leh an chhak ko sir lam pan a, Thangsawiah chuan inhlim a rual ta mai a. Kan chawhmeh a chiang lo nen min han biak din khang lan leh ti a, a san vawih tuarh tuarh takah zawng in va tawp mai mai e aw ti a, phun nung nung chung hian an kalsan ta thuai a. Ka e tak tak a nia tia nui var var Thangsawiah chuan mawng thiarna tur thingchang an thliak nawk nawk a. Anmahni lo be dingtute an liam fel takah zawng chak tak maiin an innghahkhawmna tur lam an pan ta thuai a. An innghahkhawmna tura an siam an thlen hnu chuan Thangruala te pahnih pawh lo awm vang tawhin Thangrawta te pawn an khual ber zual te thu rawn thlen chu a dikna an lo hre ve tho mai. A tuk maia an khua rawn tum an nih dan te, tlangval zanga bawr vel zet thawh chhuah tum an nih dan te nen lam an hriat takah zawng engtia hmalak tur nge ni ang tiin an han sawi ho laih laih a. Kan khaw chhanhim nana tha ber chu mawl taka kan chet leh mai a ngai dawn a ni. Zan inah an khua saw kan hal leh mai a ngai dawn a ni. Chuti nih loh zawngin tih khawtlai dan tur kawng dang a awm lo ti a, Thanvawra rorel chu a pa viau tak nang a, a aia tha zawk rawttu hre hlawm bik hek lo le. Thangsawiah chuan hal ila tlan nghal lo bawk ila, a tam thei ang ber mau fei siamin khawh hlum tum bawk ta ila a tha lo maw? Ral kai thei chin ngawt pawh an tam si a, in kang chu rei lo te ah tibuaitu an neih loh chuan an thelh mit theih mai ka ring tlat. A rawn ti khauh mai zawng dik an ti tlang khawp a, a ram lamah tawlh liam zui thuaiin khua atanga an thawm hriat phak loh tur chin velah na vak loin mei an chep a, mau fei an siam ta ngat ngat a. Leng hawn ara khuan meuh chuan mau fei pawh put lawih tham an siam fel der. Vaibel te han pak leh talh talhin Meichher pawh chhi lem loh hian khaw chhung lam hawiin mau fei za bawr vel theuh pu in meichher tur lian tel tul tak mai an hum far bawk a, loh theih tawp ah lo chuan silai hmeh puah loh tur tia infuih lawk thlap in khaw kawt chhuah an thlen thleng pawhin harsatna an nei lo. Zanlai ar khuan hun an han nghak leh vang vang a. Bengvar zual ar khuangin a tih harh awm ho te an hmuhil leh tawh anga tih hun awm velah chet an la ta zal zal a. Zawlbuka an silai inchhawp ruk chhuah dan zawn a ngai a ni ti a, Thanvawra rawtna erawh an phal lo chiang teh e. Thanvawra leh Thangsawiah Lalmual lam hawia che chho dan danin Zawlbuk kiangah Thangsawiah a ding chat a. Thanvawra'n Lal in lam a chang thung dawn a ni. Insem darh thliai thliaiin nakinah zawng Thanvawra meichher a alh kai ta. Chutiangin Thangsawiah pawn Zawlbuk tuala an meichhe ah chuan meichher a la kai fel ta chiah bawk. Thangrawta leh Thangruala pawn meichher la kai tawhin inngaichang rahna a lailia awm zawk. Thangruala'n meichher rawn lek san takah zawng Thangrawta pawh a che chhuak ve ta chat a. Thanvawra'n Lalin atangin a rawn dep tan ta hmiah mai. Thal khawro vanglai a ni bawk a, theihtawk pachaka in hrang hrang dep kual pawp pawpin Chak tak maiin in lian tha an hmuhah meichher an vawm kai a, an fei chhehkhawmna hmun lam panin an tlan kawh pawt pawt a. Thanvawra'n an upa ber Thangrawta chu han melhin, Thangruala nen hian lo va tlan rawh u, keini pahnihin kan lo chhaih buai ang. Thangruala kha a tlan muang ropui si tia nuih var varin ṭan hmun an siam ta seuh seuh a. Rei a ni lo. In a kang e tih thawm a rawn chhuak ta. Mang ang aw ri nuaih nuaih karah Maufei a rawn thlawk chhuak ta fur fur mai. In kang ṭhelh tuma an buai ṭan mek laiin na tuar ṭe thawmin a rawn chhilh a, an han tlan darh leh hak ṭhin. Mahni neih rohlu chuh ngei duh tawk an tam bawk si. An han che chhuak leh ṭhin a. Maufei lah chu a sur hian a sur ta maw tih mai tur a ni bawk si. An kut khing hnih a khawh chhuak mial mial an ni a, an awm hmun an sawn ve reng bawk nen hmelma lam te an tal buai tak zet zet. Amaherawh chu chutih lai tak chuan silai a rawn puak ta thuai mai. Thanvawr te pahnih pawh an tlum rang nasa mai. Chawlh rih tur tia Thanvawra'n Thangsawi chu han chelhin silai ri a reh a, an insaseng ta ah ngai a, in kang thelh tuma chet an rawn lak leh tak ah zawng han nghak detin an han khawh leh ta tak tak a. Khawh fua mual mual chu an nei lo thei lo. Hual ang, hual ang tia aw a rawn chhuah takah zawng an silai ve ve chawiin an han hmet puak thuai thuai a. Silai ri ina a tih tawm leh lai tak chu chuin chak thei ang berin an ute um zuiin an liam ta puat puat a. Khawthlir tlang hla zawkah anmahni lo nghak vangtu. Thangrawta te va fin leh tawhin um zui an ni ngei dawn tih an chiang tlang khawp a. Engtin nge ni ang tia sawi ho ve laih laihin Thanvawra chuan min um zui ngei ang a. Chutih rualin mawl tak chuan chet an rawn lak buan buan ka ring hauh lo. Ral za dam dang thei turin engtin nge kan inruahman ang tih a ni ta zawk. Khua kha a kang hneh hle turah ka ngai a, an chhekin te nena a kan tel chuan an chet ti harsa tu tur chu a ni ngei dawn mai a. Tute nge kan nih hi an la hre lo phawt chu ni a, chu chu remchangah kan lak thiam a ngai dawn a ni. Kan hnu hian kan khaw lo lam hawi phawt teh se. A theih chhung chu i in um kawi tir phawt mai teh ang ti a, rawtna a neih chu a tha ber ang tiin Bualdim khaw hlat zawng chuan chet an la zui ta par par a. Ni, Thanvawra te rin ang ngeiin Pasaltha Kaphluna hoin tlangval sawmnga bawr vel zet chuan an rawn um zui ta ngei reng a. Chak tak maia Thanvawra te hnu tlan hlir a rawn zui par par an ni bawk a. A hnaih pawh an rawn hnaih chak hle reng a ni. Thawm ngai chang reng reng a, an khaw lo lam hawi zawnga kal ngar ngar Thanvawra te ho pawh anmahni umzuitute thawm pawh chu kar loah an hre ta mai reng a. A tlana tlan kawh nghal pawt pawtin lo lam bunna tur remchang an dap ngei ngei a ngai ta. Nakinah zawng kham kawng a rual a, Mi pahnih aia tam kal remchan lohna lai an pal chhuak ta hlawl mai. Sawlamah sawn ṭan hmun i khuang aw. Dan chah awlsamna lai ber tur a ni tia ṭan hmun rem nghal zung zungin nakinah zawng anmahni umzuitu Pasalṭha Kaphluna leh a naute ho pawh an rawn lawr ta ṭak ṭak mai. Pasalṭha Kaphluna hmahruai chu Thangsawiah chuan uluk tak maia lo tin vang vangin an hmahruaitu ber leh an pasalṭha lo thal hmasak chu an tih mak mawh a ni tih an hria. Mawl per pur lutuk tiin a silai a hmet puak ta thuai mai le. A tum pawh a hlah loh chiangin pasalṭha Kaphluna lu ah tak mai chuan a verh zui sawk a. Chumi rual chuan Thanvawr te pali silai puak zui thuai thuaiin anmahni um zui tirtu chu an thal nghal phawk phawk a. Thanvawra te ho pawn silai zen sawh leh nghal mawlh mawlhin an hmelma ho chu an kap leh nghal thuai thuai zel a. An pasal tha ruang hum hram tumtute zinga mi pahnih chu thal leh nghal tawl tawlhin Thanvawra'n inkah chhawk ang aw a tih takah zawng a tlanchhe hnuhnung lam chu an thal leh nghal phawk phawk a. Rak chel chul chung hian anmahni umzuitu Bualdim valte leh Kakpui valte loh theih lohna avangin an tawlh kir ta zawt zawt a. Thuampui valte kan zam ngai lo ti a, Ring tak maia Thanvawr au loh loh ri chu an hai lo chiang khawp mai. Thin ur si chet ngaihna hri si loh hian a him chinah an inhawr khawm tu tuau a, va lawr leh ngawt lah chu mahni lu zuar ang chauh an ni si. Mi pali vel chauh an ni tiin an han au kuk kuk thin a, amaherawh chu mahni lu zuar ang chauh mai an nih vangin A tumah chu an va hnai ngam tawh der si lo. Thanvawr te ho lah an nui sang a, an ṭan hmun chu tun dinhmunah zawng a ṭha lutuk rih mah mah a ni. Chulai kham kawng helna chu an han zawng ve that that ṭhin a, helna kawng dang awm hek lo le. Beidawngin an ṭhu tawp hlawm a. An pasal tha Kaphluna hoin mi pasarih lai maiin nunna an chan hman tlat leh nghal. Mahni thiante ruang em la ngam lo a kir leh nei lah chu tlawmah an la lo thei bawk si lo. Thanvawra te ho tan tak pawh nghah ngawt loh chu tih theih awm rih hek lo le. Ring tak maia titi lui lawng lawngin vaibel an pak talh talh a. Ka au hlah khan an ngaihtuahna zawng a ti buai ngei turah chuan ka ngai a. An insaseng hma chu kan tan pawh kir lehna kawng a awm rih lo. I nghak phawt mai ang aw ti a, dawhthei taka an nghah vang vang hnu chuan Thanvawra phei chu lungpui nghengin a lo muhil deuh suar suar hman a. Chutih lai chuan Thangrawta silai hum lai a puak leh ta thuai e. Chinbih a rawn pen chhuak dan dan pakhat chu a thal leh nghal tawlh a. Rang taka an tlan chhe thawm chu Thangsawiate chuan nuihpui chiam chiamin anmahni rawn um zuitute ho pawh an tlum rang ngang mai. Kawng dang a awm lo. Thanvawran chu lai hmuna awm reng chu a dik dawn lo tih hriain in ngam a nih chuan min lo um zui zel lang che u. Nungdamin pakhat mah in kir lo ang tia han au lang langin thawm nei miah lo hian an thu pil ta diak a. Hmuam da hun chhung vel an han nghah leh hnu chuan Chinbih a rawn che chhuak dan dan. Hmelma lam rawn che chhuak chu lo bih karin chung mite pawh hawi zak zak chunga rawn hnai zelin silai puak thawm engmah a awm tak loh ah zawng ngaihṭhain an rawn hnai ta ṭak ṭak a. An pasal ṭha ruang leh an ṭhiante ruang chu hmanhmawh taka han senghawi zung zungin hmun him lam panin an tlanpui ta nal nal hlawm a. Khaw lam pana kir leh a ṭha zawka hrian ni bawk a, Thanvawra te ho pawn an thlir liam ta ṭhak a. Rei lo teah thin ur inhrosa thawm leh hlang siam tuma hmanraw la thawm a rawn ri zui thuai a. Thanvawra te hoin an nghah reng laiin an thawm pawh a hla zui ta tial tial a. Thawm a reh duk takah zawng Thanvawra te ho ding chhuak sap sapin vawi khat tal chu kan chhaih buai leh dawn lawm ni tia Thangsawi a rawtna erawh tunah chuan i duh tawk rih phawt ang. Kan liamna hi nakinah zawng an um zui hmasak tur lam a ni a, khawi khua emaw tak zawng an va pal chhuak dawn khawp tia phun bal balin an hmelmah te hnung lamah chuan liam zui nghalin an hma deuh ruam lo ri laih laih bual dim leh kakpui tlangval te ho chu hla deh dawh tak maiah helin chak tak maiin an khaw lam hawiin an liam zui ta par par a. Karah zan hnih an riah leh meuh chuan an khaw thar panna kawng an pawh fel ta. Muangchang tawh hauh loin khaw lam panin an duk ta par par a. Khua an han lut hlawl pawh Zawlbuk tualah tlangval ho an lo ri that that a, a pu hoin nun chan an lo zir ngei e. An thahnem teh chiam lo nang a, ruh taka an intel khawm tlat a nih chuan chuti mai maia hneh theih tur chu an ni bik dawn lo tih an thinlungin a vawng a. An chet lak dan ngaichang thup tu khawpi mui hmaah an upa ber Thangrawta chuan an chet dan tlangpui chu han sawi dap dapin kan khua zawng an la rawn pan ngei dawn a, ral lo len tak tak hmaah kan phak ang tawka inbuatsaih kan ngai a ni tia a thukhar chu an pawmpui hle a niang an buk chhilh nghat nghat hlawm a. Tlangval 20 Thanvawr an thlang chhuakin an unau li leh chung mite chuan ṭankhawm dan leh ral nawk dan an zir fal ta ngat ngat a. Midang zawng te erawh khawkulh siam reng reng a, a khaw pum pui mai a buai mup mupin a hmeichhe lam pawh awl bik an tum lo. Chempui lek zo tawh phawt chuan an thawk vek ni hian a lang. Thanvawra te ho erawh phaw leh fei nen an ri tluk tluk a. Chuti anga ni sawm chhung zet mai an han inzir takah phei chuan an tanrualna a tha tawhin mumal taka ral bawh dan thar an hmu chhuak zel bawk a. Ramhnuaiah inkulh rupa inzir fal ngat ngat an ni a, khaw chhung lamah ni se pasal tha Thangluta hoa lo bei mup mup zelin Thanvawra te ho pawn silai aia hman awlsam zawk thal lam chu an awn fel tawh a, thal kah lamah inherin anmahnia inrin tawkna a awm belh zel bawk nen in lam hna tul zawng zawng leh khaw chhung tul leh pawipang zawng zawngah midang ten an awl vek bawk nen chung mite chu par chhuang mi hrang val rual tiin hming lem a ni ber zawk ang chu an phuah ta hial a. An inbuatsaihna pawn a vawr tawp a thleng ta. Hmelma an rawn hnaih thu ral vengte atangin an hre ta bawk nen, ral do thei turin an inpeih at tawh a. Pasaltha Thangluta ruahmanna in ruai ropui kil turin an inbuatsaih mup mup a. Ruai kil a hun dawn ta. Lalmuala ngei mai chuan mipui zawng zawng kohkhawm a awmin thing serh an rawn hung chhuak ta tlat. He khaw tan hian a tul a nih chuan ka nunna hial pawh ka hlan mai ang tia intiam ngam ten chu thing serh chu an sat dawn a ni. Boruak reh duk karah Thanvawra te unau an rawn pen chhuak a. Thanvawra'n awfiah ring zet mai hian aw han chhuahin, Kha aw keimah Thanvawra, par chhuang pasal tha ka ni ngai e. He khaw tan hian a tul a nih phawt chuan ka thisen pawh luang ral vek rawh se. Hlau a tlan chhe leh tur apiang ka ni lo tia au loh loh chunga thing serh sat a chet an la zet zawng. Mipuiin haw haw hluah hluahin an lo chhawn a, a ute pathumin rawn zui ve nghalin par chhuang mi hrang val ten an rawn thlawp nghal zui ta chat mai bawk. Lalnuin tawlh loh puan a lo ban zel bawk nen, chu chuan rawl thar zawk te nunah a tha zawngin na tak mai hian hna a thawk a. Ral kai thei chin zawng zawngin thing serh an sat ngam ta mai chu mak tih loh rual a ni lo. Lalpa ber pawh insum zo loin a khap per sak sak mai. Ruai ropui tak mai kil zui mup mupin a khat tawkin lal leh khawnbawl ten bawhhla chhamin silai an hmet puak leh thuai thuai thin a. Chutih lai chuan An che vel engkim mai thli thlaia bih ru rengtute an awm tih lah an hai bawk si lo. Bualdim leh kakpui lam mite pawn hlim rawh u, in duh tawkin lo hlim rawh u, in hlim chhung a rei tawh dawn lo tia hachang thial chunga tawlh kir zal zalin rawlthar pathum luhlul em em Hawla Luaia tunga ten thalin an tin zuau zuau tih lah an hre der si lo. Hmelma te an tawlh liam takah zawng thimhlim te atangin Zawlbuk tualah an ri mup mup a, kulh kawngkhar lah chu an hawng huau leh nghal. Hetih lai hian par chhuang mi hrang val rual te erawh hlam khat a inhlat chunga tan hmun rem tak siam vek tawhin hmelma lam lo hnai mek te chu nghakhlel tak hian an thlir ran tawh a. Enthla tura an rawn tirh nawn leh te pawn an pasal tha te kiang thleng leh tawhin par chhuang khawmi leh sa te hlim lai chen dan chungchang chu uar thiam tak hian an an sawi a. Pasal tha hrang lut a chuan tuman timna nei hlek lo a chet lak tur. Lal chhungkua tih loh chu thah chi mih vek tur tia au khawk tum dumin ral kai thei chin zanga bawr vel zet chuan par chhuang nuai chi mih tumin leng hawn ar khuan hun awm velah chet an rawn la chhuak ta sung sung mai le. Umm khati sawng kha mihrang val te tual lena pasal tha Thanvawra te unau Bung kuana kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e. Inzova inmang tha muttui vek ule.